Hallelujah Amen. Vawiina kan zir tur a Discipleship Evangelism tih hi kan kohhranah chuan i teaching series ang a ni a, kan Education and Training Ministry te hnuaia tanga buatsaih a ni a, Discipleship Evangelism chungchang hi i zirtir turin kan kohhran in min ruat a ni a, kha kan mikhualte tan kan sawi lawk duh ni a, vawinia hianin i U Vanneihtluangan hun rei tak han hmang se kan tih laiin a duh tawi mah mah a, kan kham lo hle a ni. Ama chanchin tlem i a ruka ka hriat ve te inhriat atan kan sawi ve lawk nge hun kan la nei deuh hlek bawk a. Car nei ai chuan taxi parking zawn ngai lo a, taxi hman mai duh mi ni awm e Aizawlah chuan maw mahni car a inkhalh a taxi a kal mai duh mi a ni awm e. Chuanin i a bulah in awm chuan midang ngaihthlak peih mi a ni a ti. Chuvang chuan in tawng hrep thei a ni chu bulah chuan aw a ngaithla peih cheu tihna a nih chu. Chuanin i a sawi duh lo maithei a pa hausa em em a ni tih kha in hre bawk dawn nia. Chuanin pakhat leh ka hriat tha ka ti deuh mai chu Republic High School a kal laiin Mizo tawng zirtirtu pa tha deuh a nei a, chuvang chuanin Mizo tawng a thiam em em an ti. A dik em phei chu ka hre lo. Chuvang chuanin Mizo tawng vawiinniah thiam tak a thu leh hla a, miril kan kohhranah a rawn inkhawm a, thu a sawi nia kei ber kher Discipleship Evangelism ti turin kan ding chhuak a, ka huphurh hle a ni. Engpawh ni se kan han tan mawp mawp mai anga vawiin chu finance sum leh pai lampang discipleship evangelism ah kan zir dawn a. Sum leh pai han tih hian in rilruah enge lang ka hre lova, mahse Bible chuan i sumin Lalpa rawngbâwl, Pathian rawngbâwl rawh tih te kan hre tawh thin a. Chuvang chuan vawiina kan thusawi kan ngaihthlak tur hi Spiritual thil kan ngaithla dawn a ni tih kha in rilruah a lo awm lawk sela. Chuanin kan zir hmain Israel fate kha i Pathianin i Israel thlahtute hnena a lo tiam tawh Promised Land ah khanin a hruai lut dawn a, chu a hruai luh dawn khan an hnenah thu a chah a thu a sawi a ni. Chumi chungchang chu kan kan zir dawn a, vawiinah khanin kan thuhriltu khanin Bible chang a rawn la chhuak a, a inhmeh riauin ka hria, kan chhiar nawn leng e. Khaile, Kanaan ram hi ka pe ang che u, ro atan in nei thliah ang a ti a ni. Eng atan maw? Ro atan a ni. Ro chu thil hlu tihna a nih chu. Thil man tlawm a ni lo a, thil hlu a ni. Chuvang chuanin Pathian khan ro a lo dah sa a ni, an promised land ah khan maw, a ram tiam ah khan chu chu nei turin a ti a ni. Ahh hei hi a chiang em aw ka hre lo a, a ni deuh nuai a, hmarawh chu hei hi a thui ang renga chhiar ka duh tho tho a, Deuteronomy ah khan Bungriat chang 70 ah khan ti hianin lehlin pakhat chuan a sawi a ni, tin heng Kan sum leh pai te hi keimahni chakna leh kan kut kawih a ni, in ti rilru dah ang e, fimkhur bawk rawh u. Tuna a ngheh anga in pi leh pu te hnena chhe chhama thuthlun chu a tih nghehna turin Lalpa in Pathian chu hre reng rawh u, sum leh pai deh chhuah theihna petu che u chu amah chu a ni zawk asin, a ti a. Lehlin pakhatah chuan In Lalpa in Pathianin hausa thei turin a ti chak che u a ni tih hre reng ang che u. In thlahtute hnena a thutiam chu ani chuan a la thlah loh avangin a ni e tiin lehlin pakhatah chuanin a indah a. Nachina kan sawi kan ngaihthlak ang khan kan ram rawn kalna nena tehkhin chuanin kan hausa viau ni. Mihring tak hian tiraw heti lai hian sum leh paiah te Kan car neiah te, kan in leh lo neih te pawh kan rawn kalna ram te nen ngaihtuah chuan tha tak a ni. Kan hre tlang a kha chu sawi tam lo ila. Sap tawng hianin tuna kan chang i Tih rik kha ka rawn compare duh a, a chhan chu sap tawng hian a chiang bik ka tia, But you shall remember the Lord your God a ti ni. Lalpa in Pathian hre reng ang cheu a ti. Hre turin commandment min pe ni. Enga tinge hre tura min hre reng tura min tih na chhan? For it is he that gives you power to get wealth. Hausa thei turin a ti chak cheu a, sum leh pai dehchhuah theihna petu cheu a ni a ti. Power to get wealth a ti kher a, wealth a pe dawn cheu a ti ni lovin power to get wealth, wealth neih theihna, hausak theihna power a pe cheu a ti ni, a ti deuh kher a ni. Enga tan nge a pek cheu tih kha kan kan hriat a ngai a, that he may establish his covenant, a thuthlun a tihnghehna turin In pi leh pu te hnena chhechhama thuthlun chu a tihnghehna turin a ti hausa duh cheu ni tih a ropui asin Pathian Pathian thil sawi hi. In pi leh pu te ram ka lo tiam tawhah chuan in lut dawn ta a, hausakna sum leh pai in la hmuh ngai loh in hmu dawn a ti. Tunah in inhmu tan mek tawh a ni. Kan unau te ho heti lai kan inkhawm te ho hian amarawh chu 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 mihring mihrinna sum leh pai chauh ni lo, sum leh pai dehchhuah theihna power chu spiritual thil a nih vangin spiritual thilah hianin inthlung bet tlat rawh u tiin min fui ni vawinia hian nangmahni in invur lenna tur ni lovin a ti. Chu in invur lenna tur ni lovin thuthlunna tihnghehna tur zawk a ni. Chuvang chuan Pathianin Sum leh paia min malsawmna hi a thuthlunna ti nghet a, chu thuthlunna chu kan fate, kan tu leh fate leh kan kan bul hnai te hnena a lo ngheh leh zual a, a lo a lo darh leh zual zelna turin Pathianin sum leh paah hian min malsawm duh a ni. Sum leh paia ka malsawmna cheu hi in tan chauh ni loin midangte tana malsawmna in nihna turin a ti ni. Genesis ah khan Pathianin Abraham hnenah thu a sawi a, Tichuan chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang, tin, nang malsawmna ni ang che, a ti a. Sap tawng chuan, I will bless you and make your name great and you shall be a blessing, a ti ni. You shall be a blessing, malsawmtu in nih hma khan ka malsawm phawt ang cheu ti. Chuvang chuan vawinia hian malsawmtu in nih hma khan Pathian malsawm in ngai a ni. Chuvang chuan vawinia hian pas mite hi mal kan lo sawm ve duh ni mai thei. Mahse keimahni mihring mihrinna mal kan sawm hi maw a awmzia awm lo. Pathian atanga chhuak malsawmna kan dawn atang khan midangte hi kan malsawm tur a ni. Chuvang chuanin malsawmna dik tak leh tluantling chu Pathian atang chauhin kan nei thei. Pathian hian kan sum leh paiah thuneih a duh a, malsawm a duh a, mahse kan pe ngam dawn em? Chhangper panga leh sangha pahnih petu kha a neih chhun a ni. Mahse a neih chhun kha a pe a Pathianin a tipung a nih kha. Vawiinniah hian Pathianin in sum leh pai kha ama hnenah kawltir turin in malsawma a lo nih theihna turin Pathianin pe tur cheuin a sawm bawk cheu ni. Pathian hian an thlarau nun chiah ka duh, an sum leh pai nun thu chu anmahniin lo inngaihtuah mai rawh se a ti lo, a ti lo. A chhan chu kan thlarau nun chauh hi ngaihtuah dawn ta se, Bible thu nena kan en chuanin a thuthlunna hi a ti nghet thei dawn lo. Sum leh paia min malsawmna hi Pathian atangin kan hmuh ngei ngei ngai ni. Johana hawn hemi hemi bung hi hemi bung leh chang hi a thui deuh hlek a kan chhiar thuak thuak nge duh tak teuh in thlarau chuan in thlarau chuan malsawmna a hmuh angin engkimah malsawmna in hmuh leh in dam theih nan ka tawngtai thin a ti Paulan thian duh tak teuh u engkimah in hmui in hmui ngil a a ti chuvan hmui ngilna te malsawmna te hi Pathianin kan chungah a thlentir duh em em a, sap tawng chuan you may prosper in all things a ti tawp mai ni. All things a prosper tur chuan kan rilru te hrisel a ngai a, kan tisa te hrisel a ngai a ni. Chu chu Pathianin kan sum leh paiah pawh hianin min ti hrisel duh a ni. Vawinia hian kan sum leh pai hi a hrisel em tih I doctor te check tir ila, sum leh pai hrisel lo fe fe chu kan awm ka ring vawinia hian. Chuvang chuan sum leh pai hrisel tur hian Pathianin min duh. Kan sum leh pai a hrisel loh chuan kan rilruah pawh kan mang ang thin a nih kha. Philippi-ah khanin bung leh chang lar deuh mai a awm a, mite chaktu Krista-ah chuan engkim ka ti thei a ni tih hi kan hre thin a. Sap tawng chuan I can do all things through Christ who strengthens me a ti a. Mahse hei a context eng nge? A context chu retheih leh hausak a ni. Retheih pawh ka thiam maw? Awmdan ka thiam, tlawm taka awmdan ka thiam, hausa taka awmdan ka thiam. Burma ramah te kha chuan tlawm taka rethei taka awmdan te kha kan thiam ta rawh. Mahse USA an hausa takin in awm thiam dawn em? In awm thiam theih dan chu chu Pathian tichaktu in mamawh. I can do all things, all things a tih context hi eng nge kan tih chuan retheiah pawh hausakah pawh Pathian chakna chuan ka rethei anga Pathian chakna hmangin ka hausa thei. Vawiini ah hianin hausa a inchhal hi in awm ka ring lo he he biakin ah hian. Burma Burma ram te leh Mizoram te nena khaikhin chuan in lo hausa pawh a ni mai thei. Marawh chu America ram standard ah hian ka hausa ti ngam in awm em? Ti ngam awm vawiinah hian Pathianin a zawng a ni. Chu chu ti ngamtu chu Krista kal tlangin ka hausa ti ngamtu in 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 awm a ngai. In a nih loh chuanin biakin hi kan lei hlei thei dawn lo. Rethei awm khawm khan maw a ngaihna awm lo. Pawisa kan khawn e a khawrin kan inkhawrh chhuak a maw mi hausa kan mamawh. Hausa rawh u. Umm. Krista kal tlangin hausa rawh u. Min min tichaktu Krista chuan tlawm taka awm dan ka thiam ti rawh u. Hausa ka awm dan ka thiam ti rawh u. Pu Vanneitlawng chu hausa ka awm dan i thiam aw. In thiam ve dawn em? Umm. Tlawm taka awm thiam dan chu hausa ka hausa taka awm thiam dan chu nitin ka thi thin a ti. Retheih hian kan kan thih a ngai, hausa tur pawh hian kan thih a ngai, keimahni hian thi tur a awm a ngai. I hausa kha i lo chak bo chuan thi lo a awm tihna a ni mai. I retheih a hrehawm i lo tih ngawih ngawih pawn nangmah an thi lo a awm tihna a ni mai. Krista kal tlang zelin thil kan tih a ngai, I can do all things through Christ. Mihring tak pawhin sum leh pai a rinawm chu pawisa tam tak kan kawl tir ngam tiraw? Chuvang chuan Pathian hian hausa turin min duh a, mahse keini lam hi kan la inring hlawm lo ni. Vawiinni ah hianin hausa turin Lalpa ka inpe e ti ngam kan awm kan kan la awm kan awm lo mai thei. A chhan chu maw kan theology ah hian maw hausak hi kan kan duh lo a, retheih hi kan sawi nasa lutuk a, kan rethei tlawk tlawk mai ni Mizoram te pawh hi maw kan la rethei lutuk, kan hau kan hausa tawk lo. A chhan chu he Bible thu hi kan la hre chiang lo a, kan hriat chian a ngai. Korintho hniah khanin ti hianin in mamawh aia tam thil tha in tih theih nan a pek belh chhah thei che u a ti. Tunah chuan in mamawh kan mamawh tawk tawk hi kan nei tlang a ni tawh. Kan mamawh ai tam Pathian min pe duh a, eng atan maw thil tha kan tih theih nan min pek bel duh. Kha min pek bel duh kha keini in la in lo in la ngaitlawm vel in a Lalpa a tawk te kan lo ti vel a, a zahthlak in chapo lutuk kha kha chapo na a ni. Lalpa a tawk ti suh u, Lalpa min pek belh chhah rawh, thil tha ka tih theihna turin min pek belh chhah rawh, ka mamawh ai tam min pe rawh. He Bible thu hi in in awih lo a nih chuan pawt hler mai rawh u. Chuvang chuan hei hi in hriat a ngai, kan hriat loh chuanin i mi biakin kan hawh reng mai ang. Chuvang chuan vawiinni ah hianin i he Bible finance chungchangin a kam keu nan vawiinni ah hianin finance chungchang hi DE han kan zir tan dawn a. Chu chu a next lesson ah chuanin The blessing of Abraham is yours, Abrahama, Pathianin Abrahama a malsawmna, malsawmna Pathian atanga a dawn kha i ta ve tur tho a ni tih next lesson ah chuan kan zir dawn a. Chu malsawmna, chu blessing chu khawngaihna, grace, kaltlang chauhin ringtute zawng zawng hnenah an pek a ni tawh a, pek a nih tawh chungchang a next ah kan ngaithla dawn ni. Tikhanin i Korean serial ang deuhin a next. a awm dawn. Chuvangin inkhawm vek turin kan sawm leh cheu. Ka lawm e.